naria chuan an in bula lekha kong manga bu khor chopa chuanin a fanau sen chu alo meka chuti lai chuanin anpa jaden chu ron hongin anu puile fapa chu tianga an in bula lekha kong khor chop mai mayan lo chu makati hle mai anu hne na chuan engatinge enge zia hetein ti in an chan te chu an zota chutia zopa chuanin a fanau sen chu ala mulo wang chuan apom ngal wata jaden hi mun dangan hatoka bo wang ania anu in fa nei don nei wangin a fa chu mu ve wata chaka chumi wang chuanin an hathona tang chuan cholin aron hongani naria chuan a chan chin chu an pa hna chuan an rila a mela chu adol dang me le ngal naria chuan an pa hna chuan anu le a farnuin an ti du da thu te a fa po in chunga puyan phalwak lo thu te helai mun hi anu fa ta na in tlena na an man thu te chu an hril ngal zunga jaden chuanin chu tiang chuan ka nu le ka fa nu ten an ti chemo a van mak ngai ve phone kan in biakin chu tiang ang chuan an soi ngai hleinem an ti a chu ti lai chuan an pia an in bula chuanin anu le a farnu chu motor tang chuan an lo chuk ve meka naria chuan an lo ho che so merong ko wa don ani anon mu ma chain lo bi rula minron bek dana tangin engki mi hrevek mayang an ti a man mo takin jaden po chuan a fa chu anu hne na chuan an pe a buk dunglama chuan a bi ru ta ngala emale a fanu hira po chu motor tang chuan chuk fel to in an ina an lu ma chuanin an pi a naria chu lo phot chu tha an ti a thingpui siam to le ama boipu turin biak an vatu mani hira chu taksa vel tin ala tumlu tu ka wang chuanin a thuam novel te po chu engkim a tot vekhi ani bera chumi chu pheltir turin naria chu ko wan tu mani naria bulam wat han chuanin anu ema chuanin helai hian in lo charem in chuain lo lut mi lo mo ti in naria chu an bi a naria chuan o he ka fanin hin hilai hian kan lo charani an ti a ema chuanin he ka fanu boitei mel thatei hi ain thuam dan hi phelanga ya chu wang chuanin keima mai chunga phel thei don lo nang hian rom puyangai ni an ti a chuti lai chuanin api atang chuanin jaden chuan alo en thlave renga ema chuan narian hena chuanin a fanu hira chu a fakhi ani ber ka fanu hi chu hei api ante hi anal tonia ani hian pilpa thadeu ania an in nei huna phechon abula ko dei donani nang among mel che hi chu ani ka phallo hrim anti khuma jaden chuan chung thu a hria chuan a thina rim zual hle mai anu te chu po mai chu adua ma se ala in sum fram ani anu chuan anu puina re hne na chuanin ka soyang khanin hei hira hi thuam no hi phelanga ya abial pa local dona chu wang chuan iram boi puya ngai ni nang inote nen khan rong kalang che ma se inote kha arim charo pui si khatik ang lillel tu ka nei kha amak po ka ti ni ka tu po ni ka ring lawe a mela khan ka fa pa jaden po ang lo riawani an ti a na re chuan nu itu pa nge ya ni hi ti in alo chang ve a anu fa chuan han in enin an ei lo dun mel le mai an huwa chuan ema chu ron tong chok le in engpo ni se ka tu ani emo ni lo ve mo in pa chuan a fa chuan angai ngei sia in pa polo ho trep to nga he tiangai dan vel hi in pa hne na hin isoi tur ani lo hrim isoi ni chuanin a ai hek na tur thadeu kan ne nia kan hek chenga he ina hin ifanen hin in lo to pang in nu fa khan in du le kutin donga chun chu in ma bakini chi hriem ka thu hi oila ti chuan helai na hin ila rei thei dewang ka thui oilo ni chuan tu nei na po hi ka hal dar vek mayang ti in an trong khuma chu ti a anuin an khum chu naria chuan hre chu ate zual hle mai ema chuan afanu hira chu abenga te chuan han khoin boite ka ang na lo ma i una pa chuan hre se chuanin min haw na sa ve ngotang an ti a chuti lai chuan jaden chuan an hnunga tang chuan an hriat phak lovin tunai hin ka hmureng cholom engtin nge in chunga hian phuba kalak ve don hi kala soi theilowani in zak theilo nu fa le mai an ti a chuti lai chuan ema chuanin nareba na chuan ron khoin ka soi khei hriem tunai in chunga rong kalang che hira hi boi pui ngai nia an ti a
chu mi nu chuan in lam an pan ta nga la chu mi nu chuan in nari chu ron thowin anu te an kal liam le liam lo chu an en phota a pasal Jaden hena chuan mit me hianin an kal liam to thu chu an hrila Jaden po chu abi ruk na tang chuanin ron tho ngalin an nu te chu aru ka en chi zel chu atum ta ani a thom nu bom chu buk bula chuan an da chu ta a jacket chu han hlipin chulaya chuan da in aruk thei ang perin an ina chuan lu atum ta ani in chunga chuan in ema le hira chu lutin anu chuan hira chu duat takhian an kailu ta Jaden po chuan in a hmu theina tang chuan alo en thlave zela ema chuan hira hne na chuan in ka fanu boite I thuam no chu a hre om mange hei in kan thleng tua I in phel wat donia tuna chuan I piana nal to ngotang an tia hira po chu han nur sungin onu kain phel chak to lutuk an tia ema po chuan nari hne na chuan in hira hi lo boi puyang che no te kha solai thutlenga chuan lo mutir mai ro an tia chutia boi puya tum lai tak chuan lok no te kha mutir phot ro ka ti chu keman ka lo boi puyang no te kha chu no te nen kha chuan ani yang thuam hoi chu in hlit pheidon lo hrim so sulai thutlenga chuan wa mutir ro ti in amutir na tu chu an ko mua chu tia ko mu nu chuan na re po chuan in afa chu thutthleng lam chu panin thutthleng se ya chuan awa mutira chu ti lai chuan ema le hira po chu in du takhian an lo la ding duna afa nu chu a chuang ti chu a hriat hle mai ambula chuan in naria chu rong phei le im naria chuan hira thuam hno in hli pui tur chuan in akai nga la hira chu ain thuam na chu amak sak ema wang le amar ema wang chuan kalpo akal hli theilawa ema po chuan no te chu boi pui an tuma no te chu han tong khumin nang no sen han pom chu kawan hre tak irim chero pui si I tuam na lai hi alak tlak bok si lo enge ka manang o kut long khoi chu ka hre si rim chelutuk an tia Jaden chuan anu tong kamvel te chu mak ati hle mai poman tuma ma se an kun nai chu alu ka te chuak tlat le ngal Jaden chu alo nur sunga ema chuan hetiang chuan ka ti theilawang che kut long chuan ka khoi thei hau lo che irim che si engtin nge ka tiang o kut long chung ka khoi du tek lo mai che an ti a hnuwa chuan kut kor ka nei khamale khoi mo ka wa zonga nge ti im kut kor la turin akal ta nga la chu ti lai chuan Jaden chu a chem han mo hle mai room lam chu Jaden chuan a pan ta wata ema po chu kut kor la turin po do chu an honga po do chuan kut kor la chuakim kut kor chu abun ve meka Jaden chu a chem han mo hle mai room a chuan lutin thuam hno a muang ang chu la khomin a tel khoma no te anga siam atumani anu ina thoma hriang ti hlau bok si chu mai ba ka an ron buang ti hlau bok si a chemman molutuk chu no te po chu a siam om ang theilowa ma se a thiam ang chuan no te ang do chuan a siam ta a hnuwa chuan chu thutthlenga chuanin hanta in a fa chu apom lu ti hi chuanin ka fapa hi I khoi hau lawang I khoi ka phal lawang atia a fa chu a kal pui ta deya ema po chu ron le in thuthleng bula chuan handingin ti hi chuanin ka khoi thei to mai thei che ni ma se irim chero pui si ti im en po en lo chuanin no te angai ma se a fapa in pon te la da khom chu azu khoi chu an tuma ma se an la nur kol vela a khoi chak lo tak zetani en lo chuanin lelam hoi chung chuanin chu pon tel chu azula no te pom ang chi in en ngaya an wak del vel thur chutia pom kang chu zang chu tu phiana en an tuma ma se en lo chuanin akal pui ta ngala han en chiang se chuanin no te reng a pom lo ti chu a mu chiang khopang le chuti lai chuanin naria chuanin hira chu alo boi pui ve meka a thuam no in thuam na chu a tot ema wang chuan phelpo an phel hei theilawani an beidong dun hle naria chuan hira hne na chuanin ka beidong tak me wani kha ba khati ngai na ka hrelo ni kan sai chet mai lo chuan an tia chuti lai chuanin ema po chu an bula chuan ron kalin anni pahnih hne na chuanin inline phel ange an tia hira chuan nu har salutu alo ti ve maya ema chu ron kal nain boite in phel theilo mo khang kha enge har satna
ke man kalau ting o kan paning kan ti donia naria ani chuni fa kha wangai ven ro anti a nare po chonin ole kanu ti pa in anni chu akal san ta ngala anu fa chuan an han in boi puya ema chuanin har sati tak chung chuanin hira thuam novel chu apel ve thei ta mai chuti lai chuanin nare kalta po khan afa chu awa muta haulo afa chu azong roi roya ma se jeiden chu abula chuan thom dim takalo kalvatin thil om dan zong zong chu anupui hne na chuan a hril zung zunga naria kan fa kha ke ma hianin kala ni tuna he motor chabi kala a he chabi po ko kol thapa kan tlam bong hal mai don em ni ti in anupui ma chuan chabi chu an leka ma se nari chuan chu chu tha ti haulo chu tinga kan ti rongot chuan adik theilawang ke ma wanga he inei omlo tur hi chu ka ngai ngam lo ni ruwa mana dang siam mai ro jeiden ti in a pasal chu an nge na jeiden chuan anu le u nau nu chuan an ron muang ti chu a hlau hle mai naria chuan ruwa mana isiam chung chu ke hian ka lo tua tang tang phot mayang an ti a jeiden chuan in anu pui chu a khongai ve hle mai ani le chu tianga in huam ani chuanin an che dan zong zong hi ke hian ka lo en thazel photanga chu be nuwa chuan ka ruwa manna angin kan kal don ni o chu chu nang chuan in huam tak zet mo ti in anu pui hne na chuan an zot le a chu tia zo nu chuan in naria po chuan an pa tu soi chu pom ti hriat takian alo bu ngat ngata jeiden chuan ani chuan lo tur ram la he I tor na hian ra tha chu ngei ka be se ni kanu te pahni hian in hremna chu an ngei don ani he tiang em hian an lo ter theng chati ngai ne hi ka lo hrilwa kabula chuan anin soi thiam na sa sin ma se ngun devin hi lo ngai thate voin ba khi he in chunga hian isrom hi ke hian karem tingai lowang ka hmangai lutuk che ti in anupui chu an hrila chuti lai chuan ema chuan nari chu aron kowa wang chuanin aron manang ti chu an hlau hle mai an seitum angpo an sei man lawa aron kowa wang chuanin aron muang ti hlawin jeiden chu an mulo tur chuanin bir turin akal le ngal vata hira po chu in thlak zo to in ema chuan nari hne na chuan eitur siam tur chuan atia narin eitura siam lai chuan do kan chu kilin anu fa chuan an lo ti ti a hira bil pa lo kal tur chung chang te soidunin chu baka nari chu an rel tel chu ani ber abi rung na tang chuan jeiden chuan an tu soi chu alo hrave thei veka hira chuan a bil pa chu alo kal trep to thu te chu anu chu an thril luama anu chu han bungat ngatin nu nari tu nu fa hi chu entinge dabo dani ilo ngai to mai chu ngai ni ke ka sin don boxia kan ron hon chuan ka mu pe to me lowania anti a jeiden chu a thinarim mel hle mai hira chuanin nu ani lo point kan bula local ve mai la kan bul chu nuam dona sin ti in anu chu an bula kal tur te chuan an som vela an nu fa chuan an hlim dun ve hle mai chu tial him ta kan ti dun lai chuanin nare chuanin ei tur chu aron choya an ma chuan ei tur chu handa in ei tur chu eian tum lai tak chuanin jeiden chuan anu chu aron phona phone chu an le kang chuanin an lam chu ron hoin nari hne na chuanin pengcheng lek su o ei ka fa pa jeiden an ron phona engma thom lo chu reng reng sung che ka soi to ang khan thom ka du lo zong e chua chuanin ire thei tel tel ani mai ti in nari chu aron vo ngala chu an tong thom po chu jeiden chuan alo shavaka ema chuan phone han la in o boya min varong phone khat ve ka ngai to lutuk che sin entingei lo hodona ti in nui sang chuan an bia jeiden chuan atong chu an threpa ang ti hlau takin zoi deu sapian nu kepun ka ngai lutuk che lom enge kan nu kha ana kan pu te hne na chol kaldila ron hong ka tum hnaiania ron thon thut che ka hrea tuna ka ron hrilok che ni hi chun hulama chuanin ka ron hong thei mai thei ni chumi tur chuan lo in ruwa man ula chanchin chu ka ron thril le don chania enge kan nu chu an hrim an ti a ema chuan e boya in nu chu a thalu tukania ilo ho thei don hlo chu ti zia hle mai ma se u na nu hi jin chuatuma bial pathara nei le ngala ani chu a ho salu tukatia ke phe chuan kala mulo le ngal a chanchin chu minna hril thadu lo le ngalania lo ho wat la ka ti hle mai ma se lo thlen mai nan chu man ka ringa in mu man ula ka ti te renen ma se in nang man don lawani chu inu chanchin cameron zota ma se kala hril kim lo chen ka hria
ama chu tha ma se no te hi alien pui reng maya he hi tha ka tilawani eron ho huna chanchin kim chang chu ka hril don chenia antia jeiden chuanin ani monu kanu chu ka be kha chia nang kha khalaya chung ko nu berle chung ko ro rel tuinia nangma chunga khan ka in ngat vekani kalo ho huna ni e iseidu ang chu min thrilanga ma se ra khata tang hian kanu chanchin hi chu ka kalle huna po atam thei ang ber nu hriat ka du don ania ti in anu hne na chuan an soya ema chuan ni e boya ilo honga nga inu chanchin chu iron thrakim vek mayang phone soi se na ni love point lai ilo ho don chuanin engkimeron traffic don alom ti in afapan he na chuan an soya July anin biaka chuanin anu pui chu a soi se sakhi ani ber ma se chunga soi zong zong chu an pia lo ngai thlave rengle phone atang chuanin jeiden chuanin atakin ani loti a hre chiang veksia anhuwa chuan phone chu handa in doorbell chu ronri in nari chuanin kongkhar chu awa hona kongkhar atang chuanin hirabial pa niki chu aron luta emale hira po chuan fapan ngai vatin in chunga lutu chuan ti in an inji lut ngal dam dama chuti la chuan an hmulo tur thei ang berin jeiden po chuan abiru na chu alo son vata in chunga chuan handing khomin hira chuanin nikia kutchu han khoin anu hne na chuan nu he hi lom ka thian pa niki chu ani nen hin alom fuina kan jin don chu niki he hi kanu ania ti in an in mer hriat tir nga zung zunga ema le niki po chu han in chibain ema chuan ani takmo I palianin I mel thale mai ka fanu pasala tan hian ka hual ngal che an tia niki po chuan iti lomom hle mai ti in an changa hira lam chu hoin hira amma ain ipian hi anal dei to joking ka ria entin ngemo in en kolni an tia hira chuan akut chu hanban pheim niki chuan akut chu an lo fo sak zewa suta ema chu ron tong chokin ka fanu himo ain ulukalom nang hian idu lawang ti lawin excel telana salom excel tuk tin tlai tin ala zia anal thei ang bera siam hi ka duani model siam hi ka du lom ka fanu hi chu a chuan po ka chuanga sin tlangwal dang mai tan hian ka phal reng reng hleinem nangini hlawa ka fanu hi ka ngai tu talave midang nen chuan ni se ka fanu hi ka ngai tu ngotang antia jeiden po chuanin antong chu alo ngai thlave zela chuti lai chuan na re chuan in tur thingpui chu ron choin niki chu arn pe a niki po chuan thingpui chu lo lave main abula chuanin na re chu ading renga niki chuan han inin atui hle mai ma se voi khata in zo chu har dewani hi antia chuti ati wang chuanin a soi tum chu hria in hira chuanin naria ti in an ko rungota ngoi ringin naria chu ading renga makti takin niki po chuan anni ho chu a en ton chena chuta mung changin nari chu leya chuan an thing thria niki chuan a che dan chu mak chu ati so hle mai chutia thing tin nu chuanin a hnung zanga in tur dana tur rem tak chuanin a omta a jeiden chuan chu thil a hmu chuan a thina rim hle mai era chuanin kha kan sai table ve ni kha tikhan kan hmang mai thina lom tikhan a hnung zanga khan daro le ani kha chu kan chia hlo ni kha antia ada lok lo wang chuanin ema chuan khoi I da hre ni kha kan ti than reng rengalom ti in no chu lak sakin nari hnung zanga chuanin no chu anda chu thil ni kina hmu chu o mang lo ti hle mai engting he tiang en ti thin a om zia ka hrathiam lo ani ti in mak ti takin an en le a hira chuanin e khaidu tak hrathiam ro kan ti thin danania ani pokhan ngaya nei vek to ni chi hlo te chu chel kan zir tir thina lom tikhan mai ro se thil dang soide zo kang ani chon khoya mo kang kal tak don khoya nge kang kal na tu chu ka hra chak to lu tu kan ya ti in niki chu an zot kol vela abula anu po chonin alo hriat chak ve mel hle mai ma se niki ril ro chuan thil dang chu aleng reng lawa niki chu ron tong chokin ma se in chia hlo in hlo pek po ni ma se mihring he tinga han in ti rungo thi chu thil dika ni theilo ni heti chuan ka ti theilawang ti in nerian hnung zanga no chu alak sakta a nikian no alak tak awangin naria po chu mong changin a omna tang chuan aron tho chuak ve a chutia tho chu hnu chuanin
trap reu chung hianin an ni chu a kalsan ta wanga niki po chuan nare kalta chu a thlir zui renga chutia nare kalta chu an pa jaiden ne chuan in tokin jaiden ne chuan an in ko thlopa jaiden hnen a chuanin du tak heti hi chuanin katuar thei to lowani ti in an pa hnen a chuan an thrila jaiden chuanin katuar theiang ti in min thrila tuna katuar thei lowangi tilia ma se hei ruwa manna engkim ka siam to ni he lekha hianin thil ti dan tu chu kalo jiak man to a in che dan zong zong kha kalo mu fe kani he ka thil je hi police ne na ka thon to a thla kala a police chuanin helai hmuna hian anong kalchil mai don ani du tak ishe omrei to lowang voin tlai helai hmuna lo thleng tur angin kanu kha ka phone to a chumi ya chuanin engkim hi alang chuak vek to don ani du tak ka hmangai lutuk che ishe omna hi arei to don lowani ka thinarim tak zet ani min ring sha mang che o an ti a chuti lai chuanin no te chu alo trap ngek renga an han hoison le thul jaden chuan niki kha mel thit ani thul le a thian thatak ani thu te chu alo hril nga zungzunga ani kan apui thei nge chu a be sei tak zet thu chu anupui hne na chuan a hril tel bokani chung thu zongzong na pui hne na a hril zo chuan an no pa chuan ole chuting ro mana chu thra ka tilu tuke ti in a pasal chu a changa no telam chu an pan ta ngala chuti lai chuanin ema te ho po chu lo la in kom la in niki chuan thingpui chu ladom rangim ani chuanin thingpui kan in zo chuan kangkal thei ngal mai don em niang kangkal tumna la chu a hla ro pui si a nangin dui thlang thiam bok si lewa keipon tun din huna chuan du han thlan bik vak ngai na pok hrelawani motorin emo kankal photanga taxi kan changanga ka motoron ken don chuan a boi thlak si chu wang chuan taxi kan kal photanga kan changanga chu mi hnuwa idu du na chung kankal kol mai don nia inu chu kan hroi don lawi mi ti in hira chu an zota chutia an sei ko lai ve chuan an no fa chuan lim mel takin niki chu an lo thlir ve renga chutia nikia han sei zo chuan in ema chu ron tong chuak ma sa im ke ma hian kalo changa nge ka fanu hi idu du na I hroi theiang ma se ani hne na po kalo sei to a ka ni bakin thang bo turan lo tro ka fanu ti in a fanu chu an khoi vela hira po chu alo nui sen mai chutian ti level chu nike po chuan in mun dewin alo en ve renga ema chu tong chun som zelin ke hi local ve mai la ka nok sak mai om sia chu wang chuan in hi kalo ngak mai nge an ti a niki chuan in I local ve ka ring tak ania itan local har sal hi nem ti in kalpuya chuan an som ve a ema chuanin ka pa jaden alo hodona kalo nga ngai lom an ti a niki chuan jaden mo ti in an zot ve le a ema chuan ni san sangnin oni e lo ti ve maya ani tak chu mole ani chuan ama po chu kawan mu ve chak ve chu tinga kapu turani chuanin mu ve ka chak le mai ma se kan nang man don lo ani mo kalchu kan lo tum ni takani boxi a hetiangen ro man na lo siam lo wila chuanin ani chu ka mu chak le mai kan thul mai don em ni ti in hira chu an ron der kwal ve a hira chuanin thul lo ve ani ne na in mu na ni kho chu alat lai hle nem kan ro man nam sa jok chu enge kan thul na tur om tiro kanu ti in anu chu an rona anu po chuan thul lo ve au ti ve maya chu min hu chuan hira chuanin naria chu ring takin an ko voka naria ka thom no karong pung cho vatro hei kan kala hun to nia an ti a chutia ati nu chuanin an nu fa chuan an in kwale a an hu luka chuan nari chuanin hira thom no chu rum atang chuan aron ken chuaka niki bula chuan ron ta in chulai bula chuan ani po alo ding ve renga chutia thom no aron thlenta ka wang chuanin ema le hira po chu an thut mun tang chuan an ding rol thota no chu niki chuanin nari chu pe in nari chuan no chu alo la ve ngal maya ema chu ron tong chuakin tuna chuan min kalsan don tak ta helai hmuna khor takin kalo omanga nangni chu nuamin vatol don ania antia niki chuan akor chu hanjen rakin hei hi ka tania nang hi ni lokolanga ani lopan idu du huna kan bulai local theiti na ni chu antia ema chuan lom takin chu ka chu la in anu fa chu an hlim dun hle mai apia tang chuanin
nari po chuanin alo thlir ve reng bok chuti anu fa ain thla zo nu chuanin niki bula chuanin hira chu local phin kongkhar lam chu an pan ta ngala hira chu a phur vat fat hle mai niki chung kongkhar chu hongin pona chuan an pan in an in ji chuak ta ngala niki le hira kalnu po chuanin ema chu akat pek en chuan a hlim le a apia tang chuan ngoi reng hianin nari chuan alo thlir renga an pahnih chuan tawngkam khat pon an in bechin ei lo an hnuah chuanin ema chu room ah chuan lutin a hlim tih chu a hriat hle mai tunah chuan ka fanu in mi ho sa deuh a nei dawna keila kha ka du huna hman tur kat ka nei boka an ti a chuta an room lampangah chuan lut rilin a thuam hnaw chu a dah dan chu a ni ta ho lo ring takin nari chu a ko ngal vata nari po chu room ah chuan ron lutin nari hnenah chuanin naria enge omzia hei ka thuam hnu theng khat hi ka fanu khei ken tir nge enge omzia abowania a omdan te no hi a maklutuk an ti a no tele matana a fapa jedenan a thuam hno siam ti reng reng chu engma chu a hrasi lo naria chuan hirai na ken tel lo thu le aman a omna hri lo thu chu a lo hrilh ve a engtin na a om nei hre lo mo awa mak ve ti in an zot le a naria chuan engma omna ka hre lo ka ti chu a omna ka hre lo ne mai ti in anu chu a vin ve tur tura a ti dan chu alutuk to wangin anu chu za atum bik ta thrak lo mai anu chu a an khum ve hrepa chutia a fanu a Monu in an khum hrep chu a thil ton ngai lo ni wangin ema chuan makpo a ti ve hle mai anhuwa chuanin ema chuan ria chu hanpan hnain nang Monu zak thei lo takani khati khan min chang vela mo ti in a khabe a chuanin awa khoi vela ma se engtin ma nari chuanin a chang du to lawa isriem nang hi engtin ma tak ka ti don cheni hilai huna hian I om to kher lawang ka fapa hi nupui dang kala zon sak don ti siang che ti in an ni khum vela chuti lai chuan nari lu chu aron hai che chia alu chu an dom wangwanga chutaron tong chuakim kalu hai lutuk enge omje ka hrelo ti in aron tong chuak sapa ma se ema chuanin chu a oi haulo mai ngoite nang hian mi pum tum reng reng suang che he in chunga hian I om turani lo I om na hmun tur chu solai khani he in chuang hian nuam taka om chu in be se reng reng suang che ka sai chu hrem tu na tang hian solai khan va chu ngal ro I om na tur hmun I ina khan va om ngal ro he in chuang hian ka ten lua che ni ti in a an khum le ta phir mai nari chun alu chu hai ti hle a anu chu han chan po chu atum chung lo chutia omlai chuanin ema chu ala ang ton tona ngoi ringin nari chun pon lam chu apan ta ngala chutia nari chu nu chun ema chu an in ngai tu wangwanga nari da bu dan mol chu angai tu ni afa palo hodon boxia anua chuanin han phun chuakim ti dan ka hria a muthil hun ka changanga sulai le khakhong a han ka hal nan mak donani anni nu fa hi thi son se ni mai ka fa palo ho ma ngei a chu ka ti ngai ni an muthil hun chu ka chan ngei ngai chu ti chuan ka fa pa hne la hian engkim ka in sei fel the ni mai ani lo ho mana meron mu man chuanin katan hilai hmuna hianin om ngaina om don silo chu ru manna that takani e ti in aro manna chu thra ti le mai a him lu tuk chu kutte an beng thul chu room chu a chua san ta nga la Jaden chon niki chu a mer hriat sa ni wangim niki chu an chung ko chan chin zong chu awa hril fai ta veka niki nen chon ruwa manna siamin chu an ruwa manna chu engting takkal zelang mo video hi in en zelani chuanin kan la mu zel tura ngai photang o tlai lam lo nia Jaden chuanin anuin entinge anu pui chu ti le zelang ti chu ala chang rengani anuin om tura tiang chuanin naria chu pona book saka chuan afa chu a om pui le meka a phena tang chon Jaden chuanin anu arong kal hun chu a lo chang khiawani ma se arin lo dewin anu lo kal dan chu ani ta thlat mai bura chung khomwa tui hi aron khaya
akut ding lam chuanin mei cher aron keng bok chuti lai chuanin chulai buk chunga chuan narei tunu fa chu tui takamu hil ang hian an lo om boka an mu hila mo te wangin ema chu atlang nelin thoma dim lo hle mai chuti lai chuan Jaden chuan a phone chu phorin camera chuan anu che dan vel chu an lo la kola ema chuan a mei cher siam chu an ti al kaya khomwa ti chu an label so sawa chuti lai chuanin narei tunu fa chu anu mulo hlanin man mo takin an lo tlan chuak te ya ema chuan an ni chu a hnung chhona wang chuanin a lo mulo hlo ema chuan mei cher chu han en kualin narei chu a om reng tura a langai ni bang chu asir tang chuanin an dep kual tranta a chutia ade hmaba ka chuanin khomwarti chu a the tur mai lekha khongte ani wangin a al thadu hle le ngala api a mu theirem chang tang chuanin Jaden chuan camera in a lo la reng bok al kai viau tak nu a phe chuanin apia tang chuan thlirin ema chuan nuam mati hle a anui war mai chumi hnu chuan in lam chu apan ta ngala tlai lo ni a Jaden chuan anu chu a thendon to thu chu a hrila afa pa lo thendon haya a hrita wang chuan ngoi rengin ema chu in chunga chuan a lo dinga Jaden a hmuwa chuanin lem chan chu atum na samai Jaden chung kong kha chu ron hongin anu chu an kawa ma se afa pa chu nung chonin engtin ma chang lo Jaden chuan anu chu hanpan hnain adara chuan an vuna nu ti in an kawa muang changin ema chu ron in herim ka fa pa ilo thing ta mo kawan lom tak ka mu thei che hi ti im Jaden le ema chu an han in kuwa chutia anin kolai chuanin ema chuan ma se ka fa pa ilo kal hun hi ilo ho hun hi ilo ho tlai ma ani chokmalam pangkhanin lo ho la thatura ni ti in an in kona chu in thla in amit tui chu an ti tlader tana Jaden a bit mua chuan lem chan chu a lo thiam na sa hle mai Jaden chuan anu chu makti mel tak chuan a en renga engma hrelo om ang chuan ala om renga ema chu tap chung chuan in han tong zelim na rele afa chu an kan hnum thu te ani chuan a chan theilo thu te le a phal lo chung pona angkal thu te chu dot mang chuanin Jaden hena chuan an thil zunga Jaden chuanin anu chu en regin nu tak ami an tia ema chuan boya tak ni e iron thleng tlai hretani tuna ka hma a ka ken hi bom hi an va pania an vap tal hi I mu theita kin ti in ke chuan kalo la keng tha ani iron home ti ka hreta wangin engma ka hril ngam lo che a ti im afa pa hne na chuan oi om takhian an suya anu in lema chang boka Jaden po chuanin a chang thiam hle mai nu ani chuan kanupi fanau te wap chu khoya nge an ti a ema chuanin bom chu ron lek phein boya helai chunga hian inupui fanau te ruang chu an omani an ti a muang changin Jaden chuanin chu bom chu an la a ema chuan ui om tak hianin ani nu fa te lo kha chuanin om har ka van tak em ka fanula alo jin cho box si boya engtin nge ke ni hi kan om ta kang an ti a muang changin Jaden chuan bom chu hongin a chunga chuanin in kang bang ni om tak rowa phi alo khung ve nge ya Jaden chuan anu hne na chuan nu hetianga an ro vap tal ilo da tha hi chu kalom hle mai ma se an mel ka fa po voi khat ma mel mulowa hetianga mai hi makkati ani nu ke po hi an ni telawin entinge ka omta kang entinge ke hi ka khosak ta kang kan ha tho engma hi ka tui to lawani ani khan nang hian ilo veng thei tal lawami ngang chuanin ilo ven him ka ringa sin kanu he chanchin ka hria hi ka rilru anatak zet ani kafa itu chu mu chakin helai hunai hian ka hna tanga cholin karon ho ve tok troka ma se an ro wap mai mo ka chan tok lo ni si nu ka tuar thiam lo ni engting e nu ko omta kang om ngai na ka van hrelo tak em ma se nu an ro wap tal hi chu engtinamo kan da thata thlan kan siam chu angai don ani chumi tu chuanin thlan kan lainga anni hi thlan thatak kan siam saka ngai ni nu ti in anu hne na chuan an suya ema po chuanin trap tok chung hian ni e boya
iduang chuan kan ti dawn nia pe pon i lo ho hun ka nga ka nang ma du dan chu ka hnial thei lo an ti a Jaden po chuan nu ani chuan entinge khoya nge kan phu mang an ti a ema chuan ngoro buya lo fa kan langa thlan kan lai te do ne lo ko ro thlan mo la chuan i kalang miang kha cha bi an ti a cha bi po chu Jaden chuan la in ai te a chuan an aka chumin nu chuan an pa ni chuan thlan mo lama chu bom phum tur chuanin pon lam chu chu an tum ta a Jaden chu kalma sain anunga chuanin ema chuan azuya afapa chutia ti der thei chu anunga tang chuan anui so kolein ain ti thei khum hle mai ma se afapa Jaden hian engtin nge ma alo lak dan chu engma reng chu a hre hau si lo anu fa inji chok chu an get pon an han chok chia ma se pona ami mu chu ema chuan ma ka ti hle mai nari chuan a fa chu lo pomin abula chuan police an lo dinga ema chuan naria enge omzia an tia nari chu ron tong chokim kanu tuna chun ilem chan hi atop tu e ka pasal Jaden hian eng kim hi a hravekani tuna mi hi ka pasal ruam man na vekani e an tia ema chuan enge omzia eng ruam man na mo kavan thra thiam lo ve omzia ka hrami lo ania an tia Jaden chu ron tong chokim nu miten om takini tuna hian iche dan zong zong hi engkim ka hria police ne na po engkim ka hril vekani nang hi kanu inia kaloring em thin che ma se nang hian min buma kanu puile ka fa te hi ilo tir thein po na te lo re tira tin ka fa po pom turai tia iti kul dan vel kha engkim ka mu vekasin karil ru hi itina tak zet zetani tuna hian police khi keima ko ngei kani police an man don chenge man don lo che engma ka hrelo in sui thiamang nge ko chon thiama chan ti rang che engma ka hrelo ni an ti a chuti la chuan police chu ron tong chokim ni e Jaden a khanin ke ni hne na hian report aron siamani ani report chu karam bo zu mai ni a tin aron report dan ni a chian mel khop mai hei thalak le record engkim tlai hian a chuang vekati im phone chu han le kangwa in ema mitmuwa ngei chuan an playa ema chuan chu thil an mu chu in soi thiam ngai na chu a hrelo hle mai ngoi rengin adit muna chuan ading renga police chu ron tong chok zelin hei hi nangma ko na lekha ni a hei hi idule enla tuna tanga daka somni pali chungim police station a iron in report turani ang tuna hian ke chuan kaman ngal don lo chia hei lekha hi nangma an ko na che ni chu i lo kol thakhiu don nia iron kal lo ni chuanin ke ni hianin kanon man le ngalang che khoya mai tan che thei lawang ti im ema hne na chuan shilin police chu akal tanghal deya ema po chuan lekha chu an en wangwanga chu ti lai chuan Jaden chu anu pui fanau bula chuan han kalpein anu hne na chuan kanu khai hriamo ifin vervek man chu nang hian i turta ani tin ka una nu hira pokha engtin nge tu na chuan a omang ti chu nang pon ni thiam phalawang ani kha ajin don mi lo khoya nge omang ti chu ke pon ka hrelawani abial pa ni ki kha ka thian thatakani kha antia ema chuan ka fapa he tirngot chuan inu hi min man tir thei top lawang enga tinge he tiang hi ti im Jaden chu an zota Jaden chuan kaman tir lawang chemo thili ti suala chui thil ti sul po ifapa chung le imonu chunga ngei thil iti sualani ke hian kaman tir lo na chan tu che ka hrelo reng reng an tia ema chuan ka fapa khongai takin min man tir lo ram ro ka ti pal tak zet zetani e min ngai dam ram te tun huwa he tiang hi athleng le to ngai lawang ti im ngai dam chu an dila Jaden chuan anu chu abom chu hanpek pain kha le kha kanu pui fanau te ruang chu hi lo keng thale phot mai te an vap thi phum lo phot meng o ti im anu chu am pe a anu po chuan chu bom chu lo la ve main anu hne na chuan kanu min bum na salwa ani e ke chuan ring takim i thu soi hi engkim ka ring em a ma se atakin tu na chuan nang hi rin tlak ani lo ti hi chiang takin ka mu ani nang nen hianin inzom na kan nei to lo kha le kha a omang khanin police station a nang chu in report angai ni kha ke ni chun he in hi kan lo lu ve ange
kan pui fanau te hi hun rei tak in chunga hian an om to lawa chu wang chuan thlamuang tawin he in chunga hian kan om pui nge ti in naria le afa chu kaltu chuan an ti a gate chunga chuanin an lut ta a kawngkhar chu an khar hnan ta hmak mai ema chuanin Jayden chu han ko tur turim gate kawngkhar hong tur chuan an ti a ma se Jayden chuan hon sak chu atum ho lo ema chu thina rim hle a an huwa chuanin akor om chu han zenim nikian akat pek chu an phor chuka hei kat kan reng alom police chuan min man top lawang puisa om chuanin ka du na ka kalbo theilom ka kalbo don chiang lutuk niki kha kan zui phot tiang anni khan la kal halo bukanga chu wang chuanim police ma kain lan don lo hrim ti im a hlim ta hle a an zuang tor le ngala chumi hnu chuanin afa te zui tur chuan akal ta ngala hirale niki hun nuam dewa jin tur po kha an lakal thui lo hle mai ke chuan an nakal bek le ngala hira ke chu anato hle mai hira chuanin niki hne na chuanin motor chu kan va mu har to ve ka ke na to lu tu kan nia an tia thoven mel de hianin niki chuan a ke te chu chuti lai chuan an pera chutia ti lai vel chuanin hira chu alo la ang to na niki chu han hoi kol velim niki po chuanin chutia an lai vel chuan chan mai chu atum bik lawa hira chu a thei top le adu tok chu han phun chuak vel se ati ani chutia du to ka phun zo hnu chuanin a hmalama chuan an kalsona chuti lai chuan ema po chuanin an ni chu aron zong zela taxi ron mangin an bul chu aron thleng ve chia bok niki chu lekha khong bom manga in lem siam chop buk lem pula chuan han dingin buk lem chung chu an beng theka hira chuanin ka sei chu shralo mi enga tinge helai vela kan kal kul enge omzia ka thathiam lowani ti im niki chu an zota chuti lai chuan ema chu taxi tanga ron chukin afanu chu aron kwa himmel takhian afanu chu aram besiam siama niki chuan e khai kha ka pi iron thleng ve ta mo helai mun chu nuami ti em ti in an lo bi a ma se chumi hnu lok chuanin an nu fahlim mel chu a top mak mai hira chuan zoi sapian nu khoya ma kan kal don lo ni hi ni lengin ke in kan te rangot an ti a niki chuanin buk lem te chu han ko kolin hei anom mel em hi an ti a ma se ema chu an hlim lui ram ka fanu afia mai che ni hi an ti a niki chuan buk lem chu han kok le in nom mel takani an ti a hira chuanin nu ka soi kha khoya ma kan kal lo kan kal kol vel mai he pa hian min bu mani chiang lutuk an ti a ema po chuan makati mel hle mai chuti lai chuanin niki chu lim mel tak le deu so mel tak hian alo ding ve renga niki chu ron tong chuakin nangni pahni hi tuna zirtina pek deuh hlek in ngai ni hi atira chuanin hira hi hunnuan dewa chuan kalpui ka tum ngei elom ma se mo ka thil hriat hi atak ngei ani ti hi ka chiang ani in fapa Jayden nen khan in thian thatak kan ni ti hi in hrelo reng ani mo ani khanin kan chuan hu khan engkim minun tril vekasin ka thu ka su le ni e hun man nu mu ti in flying kiss da chu an peder vela chutia an devel chu ema chu a thina rim hle mai nang zak thelo pa eng tiang nge min ti tum an tia niki chuanin ngoiru kala soi zo lo deu in thil ti dan le in che dan hi trong ka rengot ta train ka thal he ne phone a hianin in fapa ka thian pa Jayden hian menron phone thapa in Monu kha nang hianin hal hlumi lo tu mani mo khang vel po ka hei a chiang vekalom ente u imonu idana thin ang takha helai huna hian a oma helai hian indule in cheng don nia ke chon chu bak chu soi tur ka nei to love ka kalmai ange ti in an ni chu a kal san ta deya ema le hira chu an hoi hai dun chiang hle mai ema chu a thinarim hle a hira chu ron tong chok ma sa in kanu nang ma awang vekani hi heting kan om chan hi nang hian min ti kholawani an ti a ema chu trap deuh pur chung hian awan bui thak tak em police in min manan tumbok nang ni garom pan chuwa ani khan min chan him thei takin ka tia ma se
min kalsan boxi anti a hira po chod mak ati mel le mai a chan chin police local dan song song te chu hira hne na chuanin a hril fai ta veka aum dan tur chu hriat thiam har chu ati ve ta le mai hira chuan nu ani chuan police chuan an man don chemo ina chuan jaden te chuan ommo ti in an zota ema chuan oni e boite in chunga anni chuan lut vek to min kal nan vekani police min mana tur lekha min ko na lekha po ka nei vek ka kol vek boite engtin nge ka omta kang ko om dan tur hi ka thiam lo ni ti in lungai takin atrapa hira po chuanin chu thil an thria chu makati hle mai ina hodon ta po ni se a una pa chuanin hotir chu aphal don si lo chulai hmuna chuan annu fa chuanin lungai takin an trap dun tloka ole khati zong kha tun tuma kanon da thei chu alo ni le tarang mai clear tu ngai thatu zong zong te in mi du sakna kalom thin em in zawa in lodam ula kanin mule zel tura ngai phot meng o hun man nuam le vek phot ule